Kalevu ina kan ti tu chu amasa in what is designing, what is fashion designing. Ti kha kan shat po tangai designing hi miso te hian tam tak chuan in kan ngai pol deuh tlat thina enge puan thui le designer te hi kan ngai pol tlang pui thina ni designer po puan thui te an ti mai thina ma se a om ve thawa amaro chu designing a chuan designing chu thil om to sa atanga thil dang kan siam chhuah le kha anita chuan tuna po hian kan subject portfolio subject kha khami kha kan zirangaya portfolio siam hi enge apoi mona tangkai na kan ti me theya ma se apoi mona chu thil designer kan ni chuanin tuna puan than te po ni se chumi ang chuan design na chumi ang ang chuan hei anal thei tur ang khan ti khan kan mit thla kan ri ruanga kan ziak chhuak ka ti khanin puan than kha kan kata kan thui le thin ani khatiang khanin portfolio subject a po hianin portfolio siam theri enge tul nai no ti me the amaro chu poimo em a short te kan nei dona khata khanin theme kan thanga chuan kan theme khami azir khanin story kan siama ti khan tuna kan ama a show kan neya chandigarh show kan neya kha khami tuma ka portfolio kha hi story of the tribal dream weaver ti ni ta chu mizo puan abikin puan chei chung chang ani ta keima hianin theme akala kha chuan inspiration no kami kha ka theme chu story of the tribal dream weaver ti ni ta chu ta hianin a story hei ka zia kha puan chei hi engtin nge engatan nge kan man mo mizo te chuanin puan chei kha ka explain phot ani chuan mizo te chuanin bol kut mim kut ti vel enge chapchar kut ti vel hun anga khan hun puya le hei occasion special occasion ti mela hei in nei tiang liana te kan bi thin ani a chan chu kha keima kha ni kat ti na chan chu heta tlang rama puan na deuh kan neya keni de chu hei tlang mi ti mai ta chuan handloom tuna phei chuan ama te kha chuan kutta te nia chuan tuna chuanin khol ta kan hmangna sa to lu tu kani khol kan hmangna sa a kan ta to zoka chuanin puan chei hi chu hei kan ngai ro pui ve ema in de na le khatia angani wang khan chuanin khami kha story kha eng ang puan nge ni eng color nge a om ti song te kha eng huna nge kan man thin mo in cheinan kan man khami hun ang te kha chuan chu ka explain ta ni khami hunami kha chuan ka inspiration kha chu enge inspiration ta hi inspiration ka ja bokta chuanin eng fabric nge ka man mo eng ang nge eng design nge ka man tu kha kan ziak tel ve kan ni chuan ta kha ka inspiration a chuanin mizo puan hi amoi em a hetlaya keima ani mizoram bik te a hian entirnan western lampang sap te le vai te chuan in puan an bi lo ni ke ni chuan kan bi a chuan kha kora hak thei tura puan chawa ani lo khanin ram changkang zok te ti mela mizoram chaw ni lowa khovelina an sha chhuat an sha thei tur khopa pho chhuwa ka du awangin kha enge thil hei design a kura te design a chuan mi inan lo hak ve thei tur ten puana chaw bi loila tia he a khovel shat khopa alo than alo enge ko so yang khovel shat khopa alo om theinan kha thil dang deuh khanin design la tiang khan ti khatiang ve kha ka siak ta chuanin ta han color hi base color kha black and off white ka hmang ta chuanin A-line straight with a variety of cuts katita chuan fabric a hianin twill fabric cotton crepe and khadi fabric te ka hmanga he ta hian fabric ka fan ho khati khanin a sample kha ka da le vek bok ta ni chu chuan ti hianin kan design a ti hian ka ziak chhok ta hianin a border a hian ka hmang ta chhung hi puan chei ang stripe ang color kha thread kholamo khami kha put vekin ti khan kat kayang lo chhuak ta chuan heng hi ti hian kan design a kan ziaka ti khanin hei hi an hak to hnu ani ta chuan
Jan so stopper dur kha pakhat kha apui per ang kha kanin lo boka chuan ti hian ale lama hianin a design kha details in ti hian kan siak ve ka heta hian chumi chu oma ti ka heta te po strap ania chuan heta hianin running stitch with multicolor thread katia chuanin a waistline na hian a kawngeng lo na hianin hei ti hianin I puan chei khati hian ka pel kwal tok ta khang zong zong khai a bag ne a front and back ang khati khang kan ziak vek ta a fabric ne khan mo kan man kha chuan hei ti hian hei po hian a sample kha kan ti vek photani chuan chumi hnuwa ti hian an hak chho to hnuwa khan ti hian hei alan dan tur chu ni ta hei ti hian mo chu chu kha anita chuan mood board theme board khatiang kha enge kan soi pia lenga chuan hei hi theme board chu ni ta ni a theme kha chu kan soi to puan chei mo ai ka nge kan man chuan a mood board kha ti hian lo ni le ta a design le lo zong zong kha ni china ka soi ka explain to ang tho kha ani chu chuan hei hi kan share tu chu tam tak chuan in show te an han neya chen khatin enge peacock theme an hmanga chuanin peacock ang fekin kor ti khanin puk vek angin an ron siam chuak a kha kan atum tur kher ani lo ani a om zia chu inspiration a I lo la a peacock kha chuan a enge mulai se wa po khanin ida thei I khami in hmanga I ti chuanin feather khatiang te po ama peacock color ang deuh khatiang te po kha ti zeu khan I ti theya butterfly theme an hmanga butterfly ang entian thla an nei tir vaka khang ngot te kha ni lo enge butterfly atang khanin entianan butterfly ang ringot ta thla neya khami theme ma manawang khanin thla nei tir vek a hak vek kha katia ang khanin kanin chei tak lo a om zia chu kha inspiration a ilak chuanin enge mo butterfly a eng lo lai zeu te po kha kati khani mang the ni chuan entianan plants te po he ti hian lo oma snake plant ang chi te po kha inspiration a ilak don khanin a chial vekin iti kher tur ani lo a om zia chu kha khati tu ti na ani lo a om zia chu khami snake plant kha ti hian he alo zoom ta khami ang te po kha kora khanin ti hian ania te ron zia kha a thalu tuka kha kiminen po ineng lo to ta khata a sui na lai anga khan snake plant a omdan a shape te alata khatia ang khanin a ban anga te a konga te po khatia ang khani theiani chuan chu mai ba ka thil pakhat le chu rose par hi antinan hei lo ni ta chuan hei alhui to ro to chuan rose para hian a theme kha kan lak du khanin design kha a hnuai lampanga he rose par te chu he a petal hi ti hianin a in thua ta ni hetiang ang khanin kor kha in lo siam the ani chuan a konga te lo kat ta la hetiang a in thua ang deuh hian rose par eng lo ang hian ti hian lo da la ti hian peplum mang deuh te khan mo khang te po kha inspiration a ti khan ila vet the ani chu kha kan she thin lawa tam zo khi chuanin le enge designing a poimo na ti kan she lawani khatiang te atang khan tu na entianan thil nung lo po iwa mu thei I muanga khat atang khan enge kala kang hemi atang hian hemi design hi a chuak thei khatiang te po hang kan ti vek the ani chuan enge thil nung le nung lo atang pon mo ti khan ila theya ti khan design ni siam chuak theya khang zong song kha theme board mood board kan ti khamo kha khami kha enge theme chu ni ta rose par te po chu alo ni chuan khami tang khanin enge design siam chua mo khatia ang khami mang khan chuanin entianan thei pon chei ka lo ti to ta pon ro pui te po I lo mang theya pon ro pui mang khan ti khan eng tin nge design siam chua eng tin nge I theme enge inspiration enge khatiang zong zong kha khami kan zia na kha anita portfolio chu eng kim hei da hian chuan so stopper kha kan sei le lokanga hei ti hian hei a main ber ang show atopa hei an ron chua thin khamo hei hi Miss India 2003 Miss Asia Pacific
khami kha ni ta chuan hei ha aron ha chuak ta ni ti khan puan che kha layers tam tewin ka siam ta ti khan khami kha kan ziak chuaka kan design a khami mangkhang kan thui le a kha designing hi tam tak chuan kan shelo china helaya po zira tam tak an oma mahse eke designing ani tak shelo chuan an zir chuaka ti khanin puan thui ngai ringot akhatia ang tura ti khanin ngai thina kha ani ringot lawa ba se manin idea kan nei ve te ronga ya chuan antenna ka t-shirt pakhat po hi hei po hi hei hetlaya hianin enge inspiration ka lang na chu sound box mo ania chuan hei ta hi khami kha ka hmuwa ti khanin ka ziak ta ka sketch a chuan laptop a ti khan ka ziak ka kha kan print chuak le ta ni kha enge ka inspiration chu sound box mo khami tian hei anet lai ang ti khatiang khan ti hian alo ni ta ni khang te kha kan shelo kan she thiam lo thina mo tam takhi chuan enge theme ania enge hei hianin min inspire tu nge mo khatia ang kha inspiration kan lang na kha engma soi thei lo hei mi design te po then chuanin an copy ring ngot to pati khan mi design copy in khatian design lo khan mi design to sa ti khan copy am so chu jing tam tak kan oma kha mi design to sa khami kha thuya khatia copy ringot tur kha ni lo ma ni khan idea kan nei venga hemi chang hian enge ka ti ve ang ti te mo chuan na po theme ma ka pen puan chei kha theme ka manga chuan puan chei ing lo ang kha ti hian tang ka ziak ta khami ke mani puan chei border ang khamo chuan heta po hei ti khan chuan henga te po hianin hei hi bliss ti a hianin puan chei kha kala ti khan ka eng lo ta mo khatiang khan heng te po hi kan hmonga khi sajuk ki sheu ani tin hu theyanga ti khan puan chei kha thi mala in tiang khan ka hmang ta mo heng zel hi antenna tu na te po hi heng te po hi thi ma ilo lo mang don the inspiration a chuan ti khan enge a design a shape ang deuh te hianin kor te po ka kat theya tiang hianin hemi ang hei khang te kha khang zong kha hei eng po ni se thil nung emo nung lo emo po kha ti khanin inspiration lak na ni mang thei ti khan design ni siam chhuak thei ani ti khamo kha in sha tangai ti khan shat fial ti khan shat fial lo le engemo in nei chuanin min lo zot le zel don ya chuan enge atam zawk hi chu video kha siam vek kherangai lawa class a kanin shil nual to hlom boka chuan ti khan class in attend thei kha chuanin video siam kheri ngai lo ma se attend thei lo te tan khan video kha ka lo siam le zela kha kan shedon ya o